LPS kut hnathawk huang thlirtute chibai ule. Vawiin hi September ni 17 2024 a ni a, tuna ka dinna hi hmunpui khawram chhung an buh hmun a ni. Helai hi Lungtat kawn zau an ti a, vawiin September ni 17 hian lo zawh runpui an hmang dawn a, chumi hmang tur chuan helai kan thleng a ni. Zau auin chhungkaw sawmnga vel an lut a, Hmunpui hi in 200 dawn a ni. Lo zawh runpui kha August atang khan hman an lo tum tawh a, amaherawh chu helai kawng hi a ping leh thin a, chu chu an han ti tlang leh thin a, an ti laklawh tawh sia vawinia hian chumi hlawhtlinna chu kan han hmu ta a ni a, a tir atangin min sawm a, kan han thleng thla ta a ni. Chuan vawiinah hian khuallian atan helai khawpa Pu Zamtea, Joseph Construction, Khualzawma vcp hmunpui beisei a ni bawk a. Kum sawm chuang leng a ni tawh a, buh a tha em em a, trai a tha a, ido a tha a, sawhthing a tha dawn. Chhungkaw sawmnga vel luhna lo zawh runpui an lo buatsaih hi tun tum LPS kut hnathawk huangah chuan thlir ho kan tum dawn a ni. Mamit District hmunpui in 200 khua awr hi khawthlang phai khawlum huam zingah A zo ber pawl an ni hial awm mang e a tih theih. Lengpui Airport chungtlang sang lai ber awm niin Mizoram khawmal khaiah thlawhna thlawk lai hmu hnai ber thin khua an ni hial awm mang e. Hmunpui hi khawthleng rem em em ni lo mah se khaw upa leh boruak nuam tak taima khua tia hriat a lo ni ve hrim hrim tawh thin. Khua atanga kilometre sarih vel a hla kum 15 leng vel Lungtat kawn lo zawh runpui chu Lo zawh a nihna ang ngeiin hlauhthlawhin bul kan han tan phat ta a ni. Awle, tunah hian hmunpui Lungtat kawn lo zawh runpui chu kan hmang mek a. E khai a nuam kher mai. Kan ram hruaitu hlui te pawh kan hmu nawlh nawlh mai. Hetah hian Pu Zodintluanga nawlh aw Pu Mam kam ni khat lek le. Engti tia rawn thleng ve nawlh ngei nih. Umm. Hmunpuia lo kan zo dawn ang tia Pu Zama te hoin tel turin min rawn sawm a, a nuam kan ti khawp mai. Kumin ah lo zawh ah i tel tawh em? Ka vawi khat telna kumin atan chuan a nuam khawp, a hlimawm e. Zopa culture dik tak mai tih vawiin a kan han hmang ho hi tiraw? A nuam khawp mai. A nuam aw. Hlim takin vawiin lo zawh ruai te nen hmang ho ang. Aw duhsakna kan hlan che. Kan lawm e. Awle hetah hian Pu Zira aw. Ani hi kan sawi ve hrim hrim duh a, Home Minister a nih laiin lo kan zo tawh a, Agriculture Minister a nih laiin lo kan zo tawh a, mla fang a nih laiin lo kan zo tawh a, mipui a nih laiin lo kan han zo leh. Ka tan chuan thil pali chinchhiah tlak tak a ni. A ropui ka ti khawp mai heti selna tha lo nei hi. Vawiinah lo zawhna i rawn tel nawk dan ka pum hian hrilh. A hei helaia zu ding ve Pu Zama kan thianpa khan hei lo kan zo dawn a. Khuallian ka ni dawn a mi rawn tawiawm ta cheu tia ka nau ka thianpa ania a lo zawh kha chu kha i ho a kan rawn zawh thin kha nuam ka ti ve hrim hrim a kut hnathawktu te nena in hnik hnai hi ka duh zawng tak ania kut hnathawktu fapa ka nia chuvang chuanin chak vak vak lo tawh mai la hetiang anga han tel ve hi in bula han tel ve ka chak hrim hrim a ni. Mak ka tih daih mai chu Pu Zira hi a lo ram va chal em em mai a, khawiah pawh kan kal a, Ratuah pawh kan kal a, Phulpuiah pawh kan kal a, helaiah pawh kan kal a, ka ram vahna hlui a lo ti zel mai. Helai hi i kalna hmun a ni tawh em? Aw, helai hi kan zu kal tawh thin a, helai loah hian saw lam liamah sawnin sanghal ka kap a, chumi tum chuan kan la Tleirawl deuh a, ka thianpa kha kan zo si lo kan pahnihin thiante han pun rawh ka ti a, khua thim ta mai sia chhuna kal kha kan nia torch light ka keng si lo mei ka zu ngai bawk si lo va, thim ta lutuk a dum de kha lo tam ta si, ka hlau a thing leh rah khitah ka lawn a, ka nuih za tur e chu Phuk i hlau deuh mai. Phuk ka hlau a. Kan silai kha a kai a ti kha. A lo thleng har deuh sia. Thleng har a lo thleng har hi ka ti em em dar sawm dawn a lo thleng a a hla ve sia maw tichuan kan sanghal ka sanghal kah kha sum nga zet a nia. Thing lerah te ramhnuaiah zan reiah thut kar a ngai chiang i hlau lawih si lo. A hlau nang chumi tum chu torch light ka keng bawk si lo a ram kha ka vawi khat van a nia a thim ropui sia. Phung kha awm kha ka hlau deuh tlat. Mi rawn bawh thut kha ka hlau lo. Hmuh theih si lo kha chuan hlawm ve maw? Hmuh theih kha chuan kah thuai mai tur nia. Le, thil pakhat lek ka pu a tawp nan. Hei helaiah pawh sawhthing an ngah em em mai a. Kumin chu sawhthing an ching nasa em em mai a, hei sorkar thar kan hmachhawn a, mipuite kan van nei dawn nge hi kan che fuh viau dawn em, che fuh viau dawn lo em i lo thlir dan hrim hrim min a hrilh khawng ain. Nikumah khanin sawhthing an hralhna to ber kha chu 137 vel a ni a. Chuvangin tuna kan sorkar thar hian keima hmuh danah chuan cheng 50 a ret an tuk a nih kha. Cheng 50 a nih kha chuan vai ho he laia lo lei tur zawng zawng hi a inthurual a, cheng 50 an tih vek chuan kan hralh thei lovang. Ka huphurh khawp mai. A ret hi tuk tur a ni lova, open market a an duh zat zatin lei sela, sorkarin cheng 50 bak a an tih dawn chuan support price kan pe ang tih sela. Chutiang ang chuanin thingtlang kut hnathawktute kan hmangaih tak tak a nih chuan kan tih dan turah ka ngai. Vai ho fin lutuk hi kan khalh lawng tih. Aw kan khalh lo ziah lawm kum tinin. Chuvang chuanin leitu zawng zawng tam tak an ni lova, khang ho kha an rawn inthurual chuan kan ngam dawn lo. A ni tak chu. Chu. Ale, a vawiinah khual lian ni awm takin nia. Ka lawm lutuk ka khual lian ngai lo na. Keini te engmah kan ni tawh lo khual lian ni chin tawh hlei nem. Senior maw senior a upa pawh takin ni ka ring a. Engpawh ni ta se, vawiin lo zo hun nuam tak mang turin duhsakna ka inhlan. Ka lawm, ka lawm lutuk e. Hei vawiin kan lo zo hi rinaiin kan zau ang reng viau mai a, Pu Zamtea hi thian tha ngah a, Pu Zamtea thian tha ber pawh chu Pu Vana pawh hi ni phak a ni. Vawiin lo zo na ka inhmu nawlh mai a, enge vawiin kan lo zo i tel kha tawhin ka ring a, han comment ve hrim hrim teh Pu Van le. Nia, kan naupan laia chhungten lo zawhna min hruai kha vawiinah hian ka mitthla te lang uai uai a, khang hun lai kha chuan hetiang hian a zau pui hian an zo ngai lo a, mahni lo zawh hunah khanin thenrual tha te ngamtlak zual an han sawm a, tlem a an han zuah deuh bik a kha zangkhai deuhin an han thlo zo va, tichuan hlim takin hun kha kan hmang thin a, chhepchher a ri thei zawng zawng kha kan khawng a, hawn kawng te kha a nuam hlei hlei kha a ni mai a, hawn kawngah khan tumah in kalsan lovin kan inzui a, lo zo hawng lampang kha chu mi khan hriat loh theih loh kha a ni ringawt mai a ni, kan che zia tang khan maw a then a uang deuh zual te phei chuan an han in ziat rang vel a tikhan in joker khan chang a, hlim takin khaw thlengin tiang hian hun kha kan hmang thin a, khang te kha ka mitthla a awm a, puitlin hnuah hian lo zawhna hian ka la tel ngai lo hrim hrim a, kan thianpa a ni a Zamtea a ni hianin tun tum chu khulaiah a thusa pawlah ka awm avangin min tawiawm ngei ngei a ngai a tia, August thla ni 15 vel bawr kha a nia hma fe in min hrilh a, mahse huna kal zel a an reh ta vang vang a. A hnuah kha in thulh leh ta nge ka lo ngaichang reng cheu a ka ti e, hei khuain min bum ro nasa lutuk a chuvang chuan kan thulh leh lawm kan ti ngei ngei dawn a, i tel ngei ngei ngai a ti a, hei tun tumah hian kan tel ve a ni a, nuam khawp mai a ni. Nichin a i sawi tak ang khan Zamte hi thenrual a ngah a, thenrual pawl thiam tak mai thian kawm mi a nia. Mi hrang hrang vawiinah hian kan kal khawm a, hei Pu Zodin Tluanga te tiang khan Pu Zira te nen thil tam tak kan ti ho tawh tiang ah hian kan tei kan tei kual a, fatu lam te kan va tihpui bawk a, chutiang chuan a hlim awm hle in ka hria. Lo zawh hetiang anga nge ni kan nunphung mil zela thil an her rem thiam hi a tha hle in ka hria a, hei a zauin tun tum chuan a zauin an han ti ta a, zau khatah hianin helai lo zau hi chhungkua an inbeng hnem hle in ka hria engzat chiah nge aw 50 vel bawr thahnem khawp mai a, an kal tur ka han hmuh khan a phur awm ka tia, hei pick up khan an in trip a, pick up pakhat phei kha chu vawi li vawi nga kal hial awm e, hei agriculture link road pangngai black top lo a nia, fur lai chuanin pick up te leh motor chak tha deuh bak chu thleng thei lo a, keini pawn kan bolero khua kan dah daih ta a, tiang khan an inthiar a. An han in trip kha a then chuan in naute kha pick up hnuah khan an pu a ni. Eh kan ri nuai nuai mai a, a hlimawm khawp mai vawiin chu a hlimawm tak zetin ka hria. Pu Zote nen kan han ding dun a, hei tuna kan lo zawh runpui pandal siamna thlang chiah hian a thlam a awm a, chu chu a lun em em mai a, a lun dawn tih pawh hi a hria a, nimin lem atangin thlam chuan zawng zawng hi a lo do nghet a, kan lawi lut luih luih mai a ni. Lo zawh runpuia hi kan han hmang ta a, hei buh seng a hun dawn tawh, buh hi pal tlak palh te pawh a hlauhawm em em a, a uiawm tawh a ni. Nawlpui a han inchil chi pawh hi ni lo a, Chumi tur chuan a lo hi phal takin vawiin lo zawh runpuiah hian min han pal tir ta a, i ui deuh em Pu Zote? E, ui lo ve a, hei lo zawh runpui hi hmunpui khua hian kan vawi khat neih ve na a ni a, Pu Zamtea hmalakna te, Pu Zira te, Pu Zodintluanga te, hei Pu Chhante te, Pu Vana te rawn kal a, kan lawm hle mai a, hei vawiin programme hlim taka kan hmang thei kan lawm tak zet a ni. Hei lamah buh hei seng mai theih a ni tawh a ni tiraw? Aw. Chuan hei lamah sawhthing. Aw. Sawhthing hi kuminah hian a chi tur atana chi chhuah tur atana kan han ching kan ni a, quintal li bawr vel chu kan han phum ve a ni. Umm. E nih chuan quintal lin chuan quintal sawmli vel chu thar tur a ngai a ni. A beiseina chuan a ni deuh a. Chu chu Na kum chi tur atan te maw a nih tak chu. Hei eng buh nge nia ṭai a ni em? Hei hi ṭai a nia, a buh hming tak chu mang buh an ti a, a hmui em em mai a, hmui tui khawp mai a. Hei hi keini kan vawikhat chin ve na nia, buh hmui chi kan han tih deuh kha a ni. Heng hi thar hma maw? Vawi thum thlawh i zo vek em tiin vawi engzang hi thlawh zawh? Tihian vawi li dah lo zawh nain kan hmang ta nih chu. E, a nih tak chu. E, khai Pu Zote te, hetiang mi in phal bik hi in ngai thin. A chhan chu hei han en ila, buh hi seng mai theih tawh tur. Pal vak vak chuan ṭil mai theih tawh a ni bai, a uih awm em em tawh. Thlawh tur a awm lo hrim hrim, amaherawh chu lo zawh hming a chawi vangin khatia hlim taka han pal tlang ve hrim hrim kha ngai chuta tan chuan a buh hmun hi phal takin a rawn thawh a ni. A ti ropui hle kan ti a, hei Panaranin an phal lo reh reh. Pu Zotea hi vawiin lo zawh runpui ti hlutu, ti famkimtu a ni. Nimin lam atang khan kan buatsaih khi thlam te pawh theih tawp mai kan han do a, a helai hian engemaw zat a rawn chawl ang kan han ti a, kan lo inbuatsaih a, hei kan beisei ai nasa zawk mai tuntlum lo zawh lun kumah hian enge min rawn telpui a, Kan lawm tak zet a ni. Pandal atanga lo fing hnih velah tunah hian Pu Zira thlam an ti a, chumi chu kan pan a. A mual chhip ah a awm a, rinaiin kan chho viau mai a ni. Hei ka bulah hian min hruaitute an awm a, helai zau hruaitute an ni hi Hmunpui pa te an ni. Hei ka bulah hian ih Pu Chawtia a awm a, chuan a dawt chiah hian Pu Mawia zau chairman te, chuan thlang lehah Pu Hlira, chuan thlang lehah Pu Zela, Pu Zamte nau kan thianpa chungte nen chu kan kal a. Chuan lo hi rinai chuan a in hlat ve nek mai a, han fan sen vek chi chu a ni bik chuang lo. Chhungkaw sawmli sawmnga vel zau hrang hrang a mi kha au lutuk loin an awm ve bawk a ni. Theih theih chu kan fang zel anga Pu Zira thlamah hian tunge ni lo awm ha kan han en ve hrim hrim dawn ni. In awm em? Aw e khai lo zo tur he lamah kan awm tihna a mi ka pi? E ni mai hi hei kan thlam hi a leili deuh hlek a. An tia heta tang hian lo hi maw a hmuh zauh theih deuh hlek a. Khawnge Pu Zira chu? Kohhran hnatlang an kan nei a vawiin chu a hman ve ta ngang lo a ni e. Thingpui te ka lum a, kan in anga heng te hi inleng te kan neih takin te ka tia ka lo lum. Phur teh reng mai kan nghak hlel lutuk e theh dawn e a. Pu Zaman vawk Lian tawk tawk min rawn tum sak a, hei ruai thehna tur thil engkim mai he Pu Kelel Thanzama chungah kan lawm khawp mai a, khawtlang mipuite he lam zau nei te mi a hmangaihna te hi a ropui kan ti khawp mai. Maw pi i hming ka lo la zawt lo che. Pi ram thianghlim hi ka nia. Pi ram in buh hmun a zau em? Helai a hnai hi Ṭin thum kan tuah a, buh tak ṭin khat leh chanve leh buh ban ṭin khat leh chanve kan tuah a. Chuan khi lamah lungtat kawn kan tih tak zau khilai lo hlak hian ṭin khat hmun dawn kan nei bawk a nih chu. E lo hnin veng kawp a, e khaih a thlam hnin nei em? Nei la ve khi kan ri te thlam khi kan ṭawm a lo hlak hi chu a zau lo bawk a kan tia maw? Nupui In thlo zo tuam tunah hian vawi zang in thlo tawh. Zo te e kan e khei vawi li kan thlo tawh zawk mawle. Kan thlo nasa tawh lutuk thawk nasa khawp mai. Khua tangin hla sia riah chil ve fo ngai lo maw? E kar tin hi kan riak a ni mai riak lo chuanin Ke a kal tur chuan a hla tham deuh hlek a ni. Buh seng turin kan inruahman tan tawh a, hei kei te pawh bag hnih khat chu kan la ve tawh a, kan la ve tawh a, aw buh ban i trai sanghar kan tia sen chi ang kha maw ka ti ang kha kan seng tan mek a hei kan ti tan nih hi. Thenkhat chu seng lo te pawh a la awm a, hei hma kan la tan dawn tun kar tang hian kan han che tan dawn. Vawiin hi hlimni nianga awl leh ni maw? Nuam A bak dawn. chu naktuk atang chuan E bur khai leh ngar khai ngar khai ngai dawn aw ni maw aw tiraw? aw aw ni dawn e vawiin chu theih pa tawpin kan kan lam ang chu le Ni e. tiraw? Mi khua te lo zawh kan han en a, e kan chak tawh lutuk vawiin ni hun hman hi maw? Chuan vawiinah lo kan zawnga ruai kan han ṭheng a, naktuk ah buh seng tura liam thlak leh tur nge nia ti hian riah chilh nghal mai teh Kan riak nghal mai ang chu kan tia hei kan inruahman nghal riak turin. A duh leh mahnia kan riah ngam lo leh ri te thlam a kan riak mai niang chu nia la awm lo a. A nei leh sapui te savawm te an la awm ve em? A kar hmasa lam khan savawm hi a rawn chhuak an tia sawmi kan kalkawng luipui nghalngho kam lui te lo chhuak ah sawnin savawm no hruai kha lo lam feh tur hian an rawn hmu a. A hma te chuan mahni in kan feh a, kan kal dawr dawr a, thim dawnah te pawh kan lut a, riak turin hlauh kan nei lo marawh chu tunah chuan hei sapui te an han hmu a, mahni pawn kan kal tha ngam tawh lo hmeichhia phei chu sanghal te lo chhuak a maw khi. Ngaw rawh, thlam tinah hei main nuna a kal rawn hnai zawk mai mai aniang, A ni a mai cha a thei. cheng hnai lo ang. Savawm chuan mei an Ni e. ngam lo lawm. Aw, Mihring a ni chenna mai thei. thlam mai tak tak rim hi an duh lo hrim hrim maw? Thlai in thar hnem em kum inah ni le? Aw, kan thar ve nual mai. In hralh ve ang a tiraw? Hralh ve nasa mai. A nih tak chu. Awle, vawiin lo zo hlim takin lo hmang ro. E, hmang ang. Thikulin kum tluanin hlo in thlo a hnain tawk a maw? Vawiin hi in tan hlim ni a ni. Naktuk mai atang chuan a ngai te te in buh sengin in me leh sat sat mai dawn a maw? Aw, teh reng mai. Mahse maw, kawng te an han ti tlang a tikhan kan thlai thar te pick up ten an rawn indawh a, kan han phur leh thei te hi kan lawm tak zet zet a, a bik takin lawm thu keima bil pawn kan sawi nih chu ka lawm tak zet e. Lungtat kawn helai buh hmunah hian a lo hmasa ber pawl a nih ka ring a, Pu Hlir kal zing viau mi? Aw, ka kal zing lo a zanah ka riak. Ni zanah i riak zawk maw? I lo hi a hmasa ber a ni hial em? Ka lo aia hmasaah hian mual khat a la awm a, chu chu kan unaupa lo a ni. Nghal ngho in rawn kual khan kual deuh khami chung kha ka unaupa lo a nia maw? Chu chuan kan nu kan nu nu tapa tihna a nih chu. Chu bak chu ral lehlam hi chu midang lo a ni ta, khami a hnai ber dattu kha ka lo ral lehlam chiah kha. Hmasa ber in ni maw kan tia, i lo atang chuan pandal khi chu tlemin a han fan hret tawh. Aw, fan hret e. Aw, aw. Enge nizan riak te a nai lo thawh reh reh? A hlo ka thlo a. E. Ka sawhthing hmun hi. Sawhthing hmun zawk maw? Aw, aw, sawhthing hmun kha kan han thlawh vat loh nachhan a hnim deuh a kan han dah nachhan pawh thlawh hma hian a tam hi a kal duh a kan tia tlemin kan han zuah hnim deuh hlek a chumi thlo tur chuan ka riak a ni. Chuan a sawhthing zawk a chu i bei ta vak zawk. Aw, ka a kar kha ka duh aiin a hnim ta a, tin khua khawchhet laia han thlawh hian A tam hi a kal duh kan tih avang hian kan zuah ta a, tuna khua rawn that hlek hian kan thlo ta a, chu chumi thlo tur chuan keimah pawh ka riak chu chu. Bag za ngelin. Quintal sawm vel chu ka lingin ka hria. E, quintal za vel chu i thar thei tur a ngaih ni tawh a that chuan a zu va loh chuan tam loh chuan maw? Aw, a tam a tam hi kal la, thar tam hi chu inrinawm loh, a tam hi Kawng e awi pang a lo nih chuan a zawn hi tian a tam tha char char mai chu chu ka lo zu veng si lo va, ka tihsual deuh niin ka hria. Aw, Horti Department lam khan an rawn en ve em? En lo, tuman an rawn en lo Department lam chuan. Aw, tam ve na damdawi pawh engmai buaipui lo. Aw, buaipui miah lo. Lo sepui ruah tuar tawp mai ni maw? Aw, ni mai e. Aw. Chuan keimah hian. I chan hnem dawn em? A chan hnem vak lo turah chuan ka inngai a, hei ka thlawh ah pawh hianin a tam zawng zawng chu Ka han cho chhuak a, vauah te ka paih a, a thlang zawng zawng kha tam thlak zel dawn avang khan ruah lo sur hian tui ho ka len thlak chuan a zawn thla hi tian a tam thla char char mai chuvang chuan paih zo tai la chu tam kha a reh turah ka ngai a mahse ka paih hman si lo a hna ka ngah si a huan dang ka la ngah bawk sia maw. Aw aw e khawi huan huan nge Pu Hlir? I Lengpui kawngah khan kuhva hi Sing chuang ka la dah a, chuan ropui chhip kawngah sawn ih chutiang vel bawk. Chung chu keimah enkawl vek a ni ka fate min thawhpui thei an awm tawh si lo a. I fan fak awm ve kum zai ni tawh. Kum 70 ka ting tlat a hei kum thum ka la hma bak e. Ekhai a chuan ram ila riak a nangmah vekin hlo ila bei ngat ngat mai a. Aw ni mai e. I hmalakna va rum em em ve chuan i sawhthing hmun hi ṭin engzang e? Bag sawm ka ching a a bakah chuan thlai hmun leh buh ka ching ta a tam lo chu lai ami chu chu lamah lo chuan ropui chhip kawng lamah sawn zau deuh ka la nei emaw chu chu erawh chu a tam miah lo a ih hetia a hung khat hi an pai kawnga khat thei ang tih tur khawp hian a la thar tha emaw chutiang vel chu E lehlam pang chu la him ta tah chuanin i rilru pawh i pe nasa hle dawn ni maw i va thei em em ve helai Lungtat kawnah chu bag sawm i linga i veng mek a, buh tlem te nen maw, thlai nen. Chuan ropui kalkawngah chu ai zau daih tha deuh kha sawhthing pawh ila buaipui a kuva huan hmun hi a nen. Kum 70 velah i van ropui ve aw, i hriselna i la tha em? La tha e. A tunlai tak hian ka thisen hian hniam deuh det a, mahse hei hna chu ka thawk chhunzawm zel a. Aa, i thingtlang pa chu hna kan thawh hian taima taka hna kan thawh loh chuan hlawhtlinna hi a awm lo tih hi ka hria a. Tin, lehkha thiam kan ni lo, sawrkar hna te kan thawk lo va, taima taka kan thawh loh chuan ei kan hmu lo. Chuvang chuan ka theih paling kawhin hna hi ka thawk tawp mai ni. Chuan ram pawh i la riak ngat ngat mai a. A la riak ngat ngat mai. Hei zanin pawh hian ram ka la riak leh dawn a, kar khat ka la riak ang a. Chuan kar tawpah ka chhungte an lo kal ang a, motor nen pick up hi kan la nei ve maw? Chu chuan an lo kal ang a, ka tu leh ka fate ho zawng zawng an rawn hruai ang a, buh kan lak zawh chuan an phur hawng ang a, chuan ka haw ve thei tawng chu te ka ti deuh. Kan va han ngaisang tak che Pu Hlir, hna hi chu i nuam tiin i thawk a ni tiraw? A tul vanga thawk hi a awm a, nuam tia thawk hi Zopa tak tak hi kan la tam a ni. Chutiang zingah chuan i telin ka hria, i hmalak mekna ka thlir leh i kum zat ka thlirin maw kan ngaisang hle mai che. Le, hei vawiin hi September ni 17 nia, Buhsenga hun tawh laiin lo zawh runpui la ni rup mai a, a huaho phei chuan hei hmunpuiah kan vawikhat neihna tur an ti ve tho mai a. Eng angin nge i rilru a tlak dan? Han sawi ve hrim hrim teh le. He thil hi ni e ka rilru a kal thui khawp mai a, a chhan chu Lo zawh hun lai khan hman kan han tum a, khua rel chhiatna in kan kawng a ti chhe vek mai a. Two wheeler tak ngial pawh hei kei pawh hi scooty hi ka la khalh ve tang tang a ni. Chu pawh kal thei lo khawpin lei min in min dang bet a, kan unaupa Lalthanzama keimahni khawchhuak ka sawi lo thei lo a, Lalthanzama hma lakna in tunah hian a rawn tlang leh a, kan han hmang thei hi ka lawm kher mai, engkim kan thlai zawng zawng phur chhuak tur chuan chhip a lo ngai ta, chumi tur chuan e mai pawl mai tih vel leh eng eng emaw ti tur chuan e kan thaina tlin lo tawp chuvang chuanin a hma a ni hma rawn lakna hi ka fak tawp a, ih kan fak lo thei lo a, chuan kan bialtu mla hi Ka sawi tel lo thei lo bawk. A bik takin Lalthanzama hian kan veng hi min rawn enkawl tha. A tun mai ni lo, Christmas dawn leh thil eng eng emaw lo thleng dawnah hian pawisa tam tak kan veng min rawn vu thin. A chungah kan lawm em em a ni. Eng pawh ni ta se, sawhthing pawh tam tak pu hlir lo thar teh. Tin vawiin hi a hun thu ah Lo zawh hun pe hret angin lang mah se, khawtlang huap hlim ni kan lawmpui che u, vawiin hi hlim takin hmang tlang ang, duhsakna kan hlan che u aw. Aw, chutih rual chuan maw, nangni special report in lo thleng theih hi ka lawm a, in chungah lawmthu ka sawi a, chuvang chuanin nakirah pawh hei thil lo kal zel turah pawh in lo la hma zel dawn nia, hei kan hmunpui khua hi min lo la hre zel ang che tih. Awle, ka ngaisang hrim chu a, Pu Hliri kan chibai nawn teh ang aw. Thangthar te entawn tlak a ni Pu Hlira. Mizorama huan lo ram neitute hmasawnna belh chhah tur leh mamawh chi hrang hrang chhawp chhuah sak tur chein Agrico Innovation chu dawrpui veng tharah dawr theiin an awm ta. Hmanrua leh khawl quality tha ber ber chi hrang hrang, a te ber atanga a lian ber thlengin lei theiin a awm a. Organic damdawi leh thlai vitamin chi hrang hrang lei theiin kan kawl reng bawk e. Chu mai ni lo, Greenhouse spare parts chi hrang hrang kan nei a, ripening chamber leh AI enabled solar cold rooms engtik lai pawhin kan siam sak thei bawk e. I huan lo ram hmasawnna leh enkawl nana i mamawh chikim kawltu, Agrico Innovation, D2 Dawrpui Vengthar, Vaivakawn Road near Mizoram Scholarship Board Office. Hrechiang duh tan phone number, 0389 234 6413 ah an biak theih reng e. Hei ka bulah hian Pu Lalchhuanthanga, Pu Chawtia, helai zau Secretary nen thlam nam thlakah kan han thu a, kan thlan bawrh bawrh a, hahdam leh sawng sawng a ni. Pu Chawti, chhungkaw inzah chiah maw tunah hian lut? Sawmnga vel. Sawmnga vel chu kan niang aw. Aw, hei VC ram ṭheh niang a tel aw. Aw, VC ram ṭheh. Mi pakhat hian ṭin engzah velin nge ti hian in ven hlawm? Mi pakhat hian ṭin thum hmun te, ṭin hnih hmun te a ni deuh tlangpui. Umm, chuan buh ngawr ngawr lo thlai leh. Aw, sawhthing te aw thlai hei han hralh ang chi hi samtawk bawk bawn a thlai chi hrang hrang kha kan ching ve a ni. A thenin sawhthing te kan ching deuh nual a, buh hi a main chu ni mai. Khua kan rawn luh phat pawh khan pick up khat tan ka thlai Aizawl lama rawn chho tur ka hmu a ni. Thlai pawh hi rawn chaw lut ve nasa dawn ni maw Aizawl lamah hian. Nasa ang reng khawp mai aw. Engemaw chang chuan Trip hnih trip thum te pawh hi kan rawn chaw lut ve thin. Ni khatah Aw. In buh hi eng buh nge ni hlawm reng reng? Hei, tuna hmin ut kan hmuh hi kawnglawng a thar hma kan tih ang chi kha ni ta maw? Trai sanghar kawnglawng tho buh sen chi an tih maw? Tiang hi ni ta a. Chu chu kan ching uar deuh ber. Chuan a bak buh tak kan tih hi bawng buh tial a chawhmui chi kha a ni deuh tlangpui. Kan chin dan in ang deuh thupin ka hria. Tuna kan ram theh hi Engtia leng nge ni tawng? Kum 15 vel chu niang ka ring. Kan neihna kha rei leh tawh em mai. Kan lo chhinchhiah dip dep lo a. Thing hmun nge mau hmun hi ṭhiah tlangpui hi niang? Mau hmun a nia hei. Forest ram a ni ta tun hmain helai hi maw hei teak te thlanvawng te tam ta plantation ang reng deuh kha a nia kan VC ten min ṭheh sak ta. Chuan a duh duhin mahni duhna lai lai kha kan va pawm ta mai ni. Lo kha in pawt ve vek ang aw number kan pawt a. Chuan changfu leh fu lo deuh te Leilung inthat hlei deuh te awm ve thei em? Awm ve thei e. Aw, mama erawh chu a tlangpui thuin kumin ah hian chuan A tha tlangpui ang. A tha tlangpui. A leng u ve thawkhat em mai. Leng u vek, a len dan kha in ang vek. Kumin lung atang pawhin thlai in phur chhuak hnem tawh ang em? Phur chhuak hnem tawh e, hei kan kawng te phei hi chu clear tha pangngai ni se chu hei aiin kan phur chhuak hnem daih tur a nia. Khuarel chhiatna lei min A tam khawp mai deuh kha kan kal kawng kha. Hei sorkar leh Pu Zama zarah hian vawi hnih clear a ni tawh a ni tunah hian. Vawiina kan khual lian. Aw, vawiina kan khual lian Pu Zama'n min veipui em mai a. Min veipui lo se, lo zawh runpui hi nei ang u ti lo se, chhipa inphur thleng mai tur kan hma bak a ni kha kha. Ke a kal kawt chhuah atanga ke a kal mai tur kan nia. Marawh chu ani min khawngaihna leh thahnem ngaihna zarah ti hian kan mla zahawm tak Pu Zira te i fan atangin chuti kha ti a tia a rawn sang chhuak ta. Tichuan a ni zarah ti hian kan clear leh thei ta a ni. Kan lawm khawp mai Pu Zira leh Pu Zama chunga. Min rawn tihsak lo se mai pawl mai, samtawk bawk bawn fang hma mai an paih mai mai tura kha anmahni a zarah sumah kan chantir ve thei ta hmunpui heti lam zau neitu ten. Chuvain an chungah hian kan lawm tak zet a ni. Lo zawh khawtlang huap ang hian kum dang in nei thin em? Kan vawi khat neihna kan la nei ngai miah lo. E khai. A ropui kan tih kan ngai hlu lutuk. Hei lo chu in tho zo vek tawh ang tiraw? Tho zo vek tawh e aw. A chhan chu tunah lo zawh hun a ni tawh lo ni. Ni tawh lo aw. Runpui pawh han buatsaih hun ni tawh lo. A hming mai mah ni se. A ropui ve hrim hrim. Hun lo tak mah ni se tianga khawtlang huap han ti hi ropui em mai a khalai kha secretary ni nangin. Nia hei kan lawm lutuk ni chin a kan han sawi ang khan khuarel chianna in Lei min vawi hnih ngawt in min harsatna min thlen tawh a ni. Marawh chu tihian min rawn then fai sak a, a hmasa khan July thla vel khan in ka hria kha khan an rawn clear tawh a. Hmankar lawka ruah sur khan leh rawn ti min leh vak a, he lo zawh runpui pawh hi kan duh hunah kan hman thei lo pha a ni. Pu Zaman a ni thahnem a rawn ngai a, he khai Lo zawh runpui chu kan nei tur a ni tiin rawtna min rawn siam sak ta. Chuan ama ruahmanna vekin kan kal ta, min rawn clear sak leh ta a ni. Chuvain a chungah kan lawm a, Pu Zira mla zahawm tak chungah kan lawm em em bawk a. Chuan ama anmahni avangin kan thlai neih zawng zawng te lir theiin kan hawn ve theih phah a ni. Aizawl lamah te Sairang Lengpui lamah te pawh kan phur ve theih phah tawh a ni. Chuvain an chungin kan lawm em em a ni. Lungtat kawn hmunpui lo zawh runpui hmun ual au lai bera hun hman mek chu chawhnu lam khua a fuh ta lo. Ruah nasa tak avangin khual lian khual zawhawm thusawi te a mumal thei ta lo na a, hlimni harpui maiin a khuk a sur leh sa pawh pawisa hlei thei lovin kan chai khawthim thei ta tho mai a, chu chuan a hlawhtlinna a hrilh fak ber hial zawk awm e. Awle, chung zawng zawng hnuah kan nghah fak lo zawh ruai chu indawt zutin puar leh fân takin kan ei tlang a, chu chuan kan hnu kan khar ta a ni. Vawiin lungtat kawn zau lo zawh runpui a nuam ngang mai a, ruai te pawh kan ṭheh ṭep a ni. A tawp te pawh kan khar dawng tawng a, tunah hian ka bulah hian Tula Rammawia helai lungtat kawn zau buh hmun siamtu chhungkaw sawmhma dawn mai lo nei a lut te chairman a awm a, ani hian vawiin kan boruak kal chho dan te lo zawh runpui September ni 17 ah daih kan han hmang ta a, kut hnathawktute kan hlim ni ber vawiinah kan han buatsaih ta a, hemi chungchangah hian a lo pian dan te vawiin boruak te mi an sawisak teh se le ka chairman hian. Aw awle a lo mawm e. He lo zawk rawnpui buatsaih tur hian ruahmanna kan neihna hi rei tawh mai a, amaherawh chu ruah te khua te that theih ngang loh avangin vawi vawi thum vel kan sawn tawh a ni. Chuvang chuan tun hi a hun tawh lo viau nang a, amaherawh chu lo tum laklawh tawh a ni sia. Chuvang chuan Ah kan tih tlang tho loh chuan kan tia Pu Kelal Thanzama te rawn huaihawtna zarah tun hi hei kan han thleng chu a ni mai a, hei kan lawm khawp mai a, chu chu kan inbuatsaih chhoh dan a ni mai a, ah hemi hun hmang tur hian kan inpuahchahna chu rei tawh a ni. Chuan kan hlawhtling tur a vawiin hi hei khawnaw tin naupang nen lam ah sikul hi in chawl hial lo maw hmunpui khawi? A chawl chun chawl em lo na amaherawh chu hei Naupang te pawh tam tak an rawn kal tir a niin kan hria maw? Khawnaw tak tak tilo tunah hian. Khawnaw tak takin kan tunah hian hun kan hmang mek a ni. Hei mipui hi kan han en a, an hlim em em mai a, kan hlim a. Ruai mi a khai lak zeuh. Aw, ruah phei chuan sur lo se hei ai hian boruak hi a chang dawn a. Hei ai hian la boruak te intihhlim te pawh kan tih theih ka ring a ni. A huhovin helaiah VC ram then kan han nei khawm ta a, kawng te an han lai a. Chuang vang chuan kawng te hi ruah sur te vangin a lo min ta a, min takah chuan engtin nge niang tiin zual ko na tur te kan han dap ta, chumi nih dawn chuan hruaitu insiam ila a mawhphurtu deuh kan ti ta, chuan zau hruaitu te kan han in ruat chawp ta a, chuan min han dah chho va ti hian kawng an min pawn tikhan contractor te pawh kan han pur a chang leh ah keimahni contribution in. Pawisa te pawhin thawhkhawm lawp lawp a. Pawisa te kan han thawhkhawm lawp lawp a, zahnih te te kan han thawh a, kan daih loh deuh hlek thin avangin contractor te pawh e min rawn pui ve deuh kan tia, Pu Zothana te tunge contractor pakhat kha aw chu pawh chuan min rawn pui ta a ni. Chu chu a hmasa ber a la ni a, tun hi a vawi thumna vel a ni ta a ni kawng kan khawih hi maw. A ping leh thin a. Aw a ping leh thin a. Chuvang chuan kawng clear nan hian sum tam tak contractor te leh ah helai lo neitu sum thawhkhawm hian kan ti kan lo ti fo tawh bawk a, he hun hi hman kan duh bawk sia chuan min pui tak tak a rawn thleng leh a, tah chuan kan beidawng ta a, Pu Kelal Thanzama kan au ta a ni. Aw khawpa kan khawpa lo nia. Joseph Construction. Aw Joseph Construction pa kha kan khawpa a nia a hei. Lo zawh runpui min rawn buatsaih teh helamah hian kan duh a kan tia e chuten duh te chuan a ti maw phur takin min rawn tihpui ta a chuan kawng an chhiat pawn tikhan mla fund te min han dil sak a chuan mla fund hmang ten ten kan han khawih chho va contractor te pawn tena theih theih min han pui bawm bawk a chutiang te nen tangkawp chuan e tun hun hi kan thleng thei niin ka hria lps lam atang ten hei nangni ten lo kal a kan lawm lutuk a ti hian min han cover a. Chuan hetah kan ex mla aw minister hlui Pu Zira te maw a tiang te milian tak Pu Zodintluanga te minister te an rawn tel a min rawn tel pui hi kan lawm tak meuh meuh a ni. Helai hi Hmunpui train kilometer riat bawr vel lai a hla a ni a, helaiah kumin kum 16 leng vel an chhehah hian buh an nei tha dawn a, sawhthing an nei tha bawk si a, chumi phuhchhuahna tur chu tun ruah tui tla nasa nen cyclone rimal nen a ping zing em em mai a, chu chu an lai tlang ngat ngat mai vawi thum hi a nawlpui pawhin laih tlang a ni a, chuvang chuan he kawng a rawn tlang ta leh vawinia hun hnathawk tuten an thlai thar zawng zawng te an sawhthing thupna te an tlang thei tura hi khawtlang an lawm em a, chumi den then chuan Joseph Construction Pu Zante hian he lo zawh hi engkim tumin a buatsaih sak a, hetiang mi inphal a khawmi a khawchhuak te. Thahnem ngaihna zar lo vawi nia nunpui ten khawtlang in hlim takin an hmang hi keini pawn hmuhnawm kan ti a, kan lawmpui a, helai zau atang hian. Sawhthing tam tak, thlai thar tam tak, buh tam tak lo thar se, duhsakna sang ber kan hlan ni tih kha a tawp khan nan ka sawi duh nia.